Zaninah hian tukinah hian Blessing Family zawng zawng te tichuan he inkhawmna a lo tel zawng zawng te he rawngbawlna a tel zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin thinlung leh tih tak zetin chibai ka buk leh vek cheu ni. Lalpan malsawmin veng zel cheu rawh se. Lalpan a hmel inchunga entir sela khawngaih cheu rawh se. Tichuan Lalpan in natna zawng zawng te tihdam sak cheu sela, Lalpa chuan in tawngtaina zawng zawng te chhan sak mawlh cheu rawh se. He vawiinah hian tianga rawngbawlna nei ho leh tura min sawm hi ka lawm em em a, inza chunga thinlung leh tih tak zetin lawmthu ka sawi a ni. Tichuan inkhawmna ah te tel reng thei lo mah ila in rawngbawlna chi hrang hrang te ka lo hre zel a, a ropui ka ti tak zet a, he Pawl he Blessing Family hi Lalpa rawn inbawl nasa a ni tih hi ka hmu a, ka lawm em em a. Tichuan rawngbawltu Pastor hrang hrang te tanah pawh pulpit zau tak min hawn sak a ni a, a ropui ka ti tak zet a, he rawngbawlna hi Lalpan nasa takin malsawm zel rawh se tih hi ka tawngtaina a ni. Tichuan vawiinah hian Tunlaia ka rilru lang lian ber a ni a, chu mai ni lovin keimahni kohhran bikah pawh kumin chhung atan chuan hetiang lam thu hi ka sawi uar ang tia ka rilru a Lalpa min pek nia ka hriat avangin thlarau lam chungchang kan sawi dawn a, hei screen ka rawn share anga. Umm power point ni loin a paper tawpin ka rawn ti mai dawn nia. Pathian thu i ngaithla hmasa ang u. Zakaria Bungli chang ruk Zakaria Bungli chang ruk Chutah ani chuan ka hnenah Heng hi Zerubabela hnena Lalpa thu chu a ni a, chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin le, tiin sipai hote Lalpa chuan a ti e. A thu kan chhiar te Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen. Vawiina ka thupui rawn vuah hi sermon lar lutuk, sermon lar tak mai a ni a. Tichuan, YouTube ah te han en ila hemi thupuia sermon ngaihthlak tur a tam em em mai a ni, a tam a. Chutah ka rilrua lo lang chu he sermon hi sermon tul tak I sawi tawp tih pawh awm thei lo tur sermon ni hian ka hre ta ber mai a ni he thu hi. A chhan chu thlarau lam thu a ni a, mitin te mamawh a lo ni a. Rawngbawltu pastor min tak tak inti te pawhin a kan la mamawh em em reng kha a la ni tlat mai a ni. Tichuan ringtute hi Lalpan rawngbâwl turin a temple sa turin sal kan nihna ata, bawi kan nihna ata hruai chhuah tawh te kan ni a, ringtu mi piang thar kan lo tih hian chu bawi ata chu kan lo zalen a. Bawi leh sal te hi mithiam te chuanin Mizo tawng thiam deuh te chuanin an thliar hrang a, marawh chu a pahnihin ka rawn hmang kawp nawk nawk mai ang a. Bawi leh sal kan nihna ata kha hruai chhuah kan ni tawh a ni. Tichuan Lalpan ti tur a tih te a hlawhtlin ngei nan tiin kan theihna zawng zawng hi kan chhuah ve a ni, kan chhuah ve thin a ni. Lalpan min han koh chhuah khan Abrahama pawh kha Lalpan a koh chhuah khan a tih tur detail kha Lalpan a hrilh miah lo a ni. Chipchiar tak khan a hrilh a, a chhuak ve tawp mai a. Chutiang deuh chu kan ni ve a, keini pawh hi heti laiah kawmchhakah nge ka kal ang, kawmchhak kawmthlangah zawk tih ang thleng khan Lalpa thlarau, Lalpa kaihhruaina kha rawn inrawlh ta si lo va. Chuvang chuan keimahni khanin kan theih ang ang khanin kan lo ti ve ta mawp mawp thin a ni, kan phak tawk ang ang khan. Mahse kan duh ang leh kan lo beisei thil te a lo thlen mai loh avangin kan chau leh thin a ni. Hei hi a pawimawh khawp mai a, kan lo dream thin te, kan lo beisei thin te kha a lo thlen loh khan kan chau a. A, ka rawngbawlna ah hian i Lalpan min lo ko tak tak lo va niang a, he thil hi ti tur hian Lalpan min lo ti tak tak lo a niang em le tia chauh a beidawnna te hi a lo thleng fo thin a ni. Tihian kan sawi uar leh zual ange, chutianga beidawnna kan tawk ngai lo a nih chuan rawng kan la bawl lo a ni maithei ni, ka ti duh hial a ni, i uar min ti lutuk phal lo ula. Chuvangin kan rawngbawlna ah te, kan lo tawngtai na ah te beidawngin kan chau thin. Tunlai ka rilru min luahtu em em chu ah mi pakhat sawi ka bengah cham reng mai a, kan tawngtaina chhan loh chhana awm loh hian kan beidawng thin a. Mahse kha kha tawngtai leh zual sauh a lo ngai a ni a ti. Kha khan chakna thar nasa takin keimah pawh min pe a ni. Chutichuan ah chutianga chau tawh, ngui tawh, beidawng tawh, rawngbawlna bansan duh mai tawh te tanah hian he ka thlarau zawkin le tih hi a pawimawh em em a ni. Keimah ngei pawh hian ka hlawkpui leh tunah pawh ka hman mek a nih avang hian inhlawkpui ve hi ka beisei em em mai a, chuvangin vawiinah pawh hian hmangaihna thinlung tak tak nen duhsakna nen he thu hi ka sawi a ni. He thu lo pian chhuah dan hi han thlir thuak thuak ila a thusawi tum a fiah theih nan. Juda mite chu Nebuchadnezzar-a Babulon lal ropui tak mai khanin tum hnih zetin Babulon ramah khan a hruai tih Bible-ah kan hmu thei a. Mahni chu helaiah tuna kan awmna Iowa-ah hianin hei ka lu meh thinna pa hi Iraq mi a nia, dollar 27 hi a inchhiar ve a, a remchang ber avang hian ka va pan thin a. Tupa chu amah hi Mosolman a nia, Pathian thu tlem azawng te ka titi pui thei dah lo maw tih khanin kan titi pui kual vel a, hei Bible a rule ina Evi a va thlem ve ang deuh khan thiam deuh mai khan kan ti kual chin vel a, Mosolman a nih tih kha ka hre si a, tawngtai ve nasa mai thin a. Hei Iraq ho hi in lar khawp mai a, Saddam Hussein a hun lai tang tawh khanin ram lar tak mai in ni a. Hei hi Kristian te kan Bible a Babulon an tih kha in ni tiraw ka ti a, a lo hre khawp mai a, aw ni e ti ve vat mai a ni, a lo hre ve viau mai a. Chuti a nih chuan hei Nebuchadnezzar-a te hi keini Kristian chuan kan hre lar khawp mai a, heng te hi i hria em ka ti a, e hre teh reng e a ti a. A nih leh Babulon ram ho hian a nih chuanin Iraq ho hian engtik vel atang nge hetiang king lal nei lova in awm tan le tih e ka hre lo. Khang Nebuchadnezzar-a te hun lai Persian-a min hneh vel atang khan a tawp nghal a niang chu ka ti mai a ti ta ve mai mai a ni pawh chuan a lo hre thui vak lo va. Nia chungte chu kan sawi duh a, a lo hre thui vak lo a. He Babulon ho hi ah Kum 70 a lo vei, an ropui vanglai a lo chuai a, khatah khan Persia kan tih khan a rawn hneh ta a. Persia kan tih hi tuna Iran an ni a, hei America nena indo tum mek, engtikah nge an indo dawn tia kan thlir mek te hi an ni a. Anni ho khu hnam upa tak leh ropui tak an ni a, kan Bible nen pawh hian inthlunzawm deuh tlat a. Abrahama pawh hi Babulon lam atanga lo chhuak nia hriat a ni a, Ur khua atanga lo chhuak a nih avangin tin Estheri lalnu nihna pawh hi tuna Iran ram hi a lo ni tlat mai a, an lo ropui bum bum khawp mai a ni ho khu Empire nei hmasa an lo ni a. Chutah chuan Israel mite kha Juda mite kha Nebuchadnezzar-a chuanin sal ni turin a lo hruai a. Tichuan sal an va nih khan hawng leh mai tura inngaiin in leh lo ten nei duh lo a nupui pasal te khan in nei duh lo kha a ni a. Chuan zawlnei Jeremia khanin a zu zilh ta e, khatah khan rei tak in awm dawn. Chuvangin nupui pasal te pawh in nei rawh u, in leh lo te siam rawh u, in beng bel rawh u tiin a zu ti a. Chuan a thu an awih ta a, an inbeng bel ta a ni khatah khan. Chuan kum 70 a lo nih leh meuh chuan Persia lal King Cyrus, Lal Cyrus kha rawn lal a. Hei hi Cyrus i hi kan Bible-ah Kura, Mizo-ah chuan Lal Kura tia kan hriat thin hi a ni bawk. Hming hnih a nei a, kha kha hriat kan lo hriat pawlh palh thin a, midang ni lovin Lal thuhmun an ni. Chu chuanin a Israel te kha a lainat a, khawngaih em em a, chuvangin Temple sak kha a phalsak a, an sakhua kha zalen taka biak a phalsak ta a ni. Chutichuan Chung hun laia an Juda ho hruaitu pa, an governor chu Zerubabela kha a ni ta a. Governor a nia, Mizo tawng chuan bawrhsap kan tiin ka hria, hei hi Mizoram term kan hmang dawn a nih chuan chu chu governor a nia, Israel te hruaitu a ni a, ama hova temple saka Israel a hawn kha a phal ta a ni. Heng lai hian mak ve deuh mai chu Israel te kha a hma hawn chak em em si kha, khatia hawn theih nan han neih khan hawng chak khan lo tam lutuk tawh lo a ni, an budget in a tlin lo te pawh a ni thei anga, chuvangin Zerubbabel-a ho a hawng hi awm ve nual mahsela an vaiin an lo hawng duh miah lo kha a lo nia, Babulon ram vel nuam lo ti lutuk tawh kha an lo awm ve tlat mai ni Israel ho ah khan. Chuan a cham bang kha tam tak an la awm a ni. Chuan Zerubbabel ho chuan mi thenkhat chuan han hawng ta a, eh, Saira phalsakna in. Tichuan Temple a an bungbel hman zawng zawng te kha hawn let a phalsak a. Tichuan chu mai ni loin an mahni Persia sum leh pai te pawh kha khami temple sak thar nan khan hawn tir a lo nei nual bawk a. Rangkachak te sum leh pai te chu mai ni loin thu order a chhuah bawk a. Khami Jerusalem chheh vela lo awm mite hnenah khan a tul ang ang lo supply tur lo pui tur khanin thu a la pe bawk a ni. An mamawh te lo pui turin thu a pe bawk a. Tichuanin an hawng chho tak kha a ni a. Chuanin hman han bunga an hlim em em mai a, an phur em em mai ni. Lal ropui a hun laia khawvel awptu lal ropui thu pek hmanga han ti chu an phur a, thuneihna pawh kha an chang sang a, tumahin an lo tibuai ngam bawk si lo va, an phur em em mai ni. Mahse rei lovah khanin an chhe vel a mite khan thikna avang khanin Israel te an rawn ding chang leh tak tak an tih hlauhna avang khan an hek ta a. Israel ho khan zu hek an zu hek a, a tawpah chuanin Temple chu sa chhunzawm thei lovin an chawl ta rup mai ni, an temple sak lai kha an an chawl ta a. Heta an chawlh rei zia hi han ngaihtuah vang vang mah ula kan thusawi tum a fiah theih nan. Lalkura atanga Lal a palina kan tih ang chu Lalkura leh Daria lalna inkarah khan Lal pahnih an rawn lal hman a nia. An hming ka rawn tar lang lo mai a. Chu Lal Daria rawn lal leh thleng khanin temple chu sa thei loin an chawl ta a ni. An beidawm tur zia chu han ngaihtuah ula Lal pahnih awp chhung, Lal pathum deuh thaw a niang chu hei Lal Kura nena chhiar phei chuanin temple kha sa thei loin an awm ta. An chau em em a, an beidawng a. i sak chhunzawm leh rilru kha an pu tawh lo a ni. An beidawng hlawm tawp tawh mai a. Chutia an beidawn hnep lai chuan a pawimawh khawp mai. Chutia an beidawn hnep lai chuan engmah ti thei tawh lo beidawng an awm laiin Zawlnei Zakaria chu a rawn au chhuak ta a. Chutah chuan he thu hi a rawn puang ta a ni. Chakna ni lovin, thil tih theihna ni lovin ka thlarau zawkin le tiin a rawn au ta a. Hetah hianin kan ngaihtuah tur chu a thu leh a bag rawng kha han ngaihtuah ta ula, mi pakhat zawl nei ve mai, anmahni zinga zawl nei ve mai kha a ni a. Khang hun laia Juda ho khan Zakaria chu engtiang chiahin nge an lo ngaihsan a, an lo ngaih pawimawh tih kan hre lo va. An ngaihsan em em a rinawm lo ni. Thlarauah, rilruah an chauh lai tak a ni, an chau lutuk a ni. Chuvangin zawlnei pakhat ve mai a ni a, an ngaihsan chiam kha a rinawm lo a ni. Amaherawh chu chutih laiin Pathianin chutin a ti a ni a rawn tih tak an khan a thu an lo ngaih pawimawh sak a. A thu an lo ngaih pawimawh sak a, e a ni dawn tak e haw u an han ti a, zawlnei thu an han zawm chiah kha Lalpa thil tih mak a rawn thleng ta a ni. Hei hi vawiina kan nuna kan seng luh atan pawh hian ka duh khawp mai a, e tlemin ka sawi tum kan sawi khalh lawk anga i kan chungah beidawnga kan awm lai te, chau taka kan awm lai te hian pastor emaw, evangelist emaw, tu tu emaw thlarau mia kan ngaih pakhat khat te a nih loh pawhin kan lo ngaihsan vak lo ten e. Chutichuan Lalpa chuan a ti a ni tih anga an rawn tih hian Israel mite anga kan zawm ngam hian Lalpa thlarauin mak takin thil a ti thin tih hi he thu atang hian kan kan hmu thei a ni. Anni pawh an lo pawm sak ta a, an lo pawm sak atang khan thil mak a rawn thleng ta a ni. Tichuanin le zawlneite thu an han zawm chiah a, lehkha an han ziak a, Laldaria hnenah an zuk thawn ta a. Chuan Laldaria pawh chuan an lehkha chu a lo ngaih pawimawh sak a, an thil dahna hlui velah an vak velah an zawng chu aw Lalkura khan a lo ti ngei thu pawh a lo pe ngei a ni. Thil thil chi hrang hrang pawh a lo ti em a ni, a lo tih sak a ni tih kha an hria chu eng a ti nge vawiin ni thleng thleng an chawlh le. Chhunzawm leh rawh se tiin chhunzawm leh ro an ti ta rup mai a. Tichuan temple chu an han sa thar leh ta phur tak maiin theihtawp an han chhuah a, an sa zo leh ta a. Tin, hei hi temple vawi hnih dinna thawnthu ah pawh tawp tawh lo tur kha a lo awm ta luah mai ni. A hmasa chu aah Solomona'n, Lal Solomona'n a lo din a, an hunhung zawk chu Zerubabela hunah khan temple kha sak zawh a lo ni ta a ni. Hetah hian thu pawimawh deuh mai pathum kan hmu a, tuna kan Bible chang chhiar takah khan chakna ni lovin tih te, thil tih theihna ni lovin tih te, ka thlarau zawkin le tih kha a nia. Hei hi hemi pathum hi kan han en bik dawn a ni. Eng chiah nge kan Bible in a sawi tum tih hi. Tunlai chu hei Bible study dan hi chi hrang hrang a awm nual a, an tha em em vek a, keimahni study duh dan zawng atang hianin a tha em em vek a ni. A style leh a system tih dan chi hrang hrang kha. Amaherawhchu inductive Bible study kan tih hi tunlai chu a lar zual viau mai a, mithiam te pawh hian an hmang nasa a, a tunah pawh hian keini pawh kan zirlai zinga subject pakhat kan zir mek hi a ni ve nghe nghe a, amaherawh chu chu chiang zawng zawng chuan vawiinah hian han kal chu ka tum a ni lo va, hemi thu teh hi tlem kan han thlir zawk ang a. Hetah hian chakna ni lovin tia Bible ina a sawi tum tak hi eng nge tih hi kan en dawn a ni. Chakna ni lovin, heti lai hian chakna ni lovin tih a sawi tum ber chu sipai chakna ni lovin a tihna a ni. Sipai chakna ni lovin tihna a ni a. Hei hi Gideon-a tehkhin tu hian sawi zawk ka duh a, Lalpa hianin eh ama ropuina tura thil a tih dawn tak tak hian Mihringa kan innghah theihna kan chakna sipai chakna tih ang te hi Lalpan i kan hnawl fithlak a duh a. Gideon-ah pawh khan thawnthuah pawh khan khatia Midian ho do tura an han kal kha sipai khan tam lutuk a, Lalpan an la tam lutuk, an la tam lutuk a ti zel a, a ti zel a, a tawpah mi zathum teh chauh mai kha an thlan sak ta a nia. A beidawn thlak ngawtin ka ring, mihring lam atang chuan khatianga mi tam lutuk va bei tura mi zathum lek mai. A chang chuan Lalpa thu hi chu mihring ngai atang chuanin a mak thin a ni, hriatthiam hi har ve thin a ni. Tichuan an va bei a, an hneh ta tih kha kan hmu a ni. Chuan thil tih theihna ni lovin a ti a, hei hi a sawi tum tak chu mihring theihna ni lovin tihna a ni. Mihring kan theihna ni lovin Bungrua te, sum leh pai te ni lovin, sorkar thil tih theihna ni lovin a tihna a ni. Heta tang khan a rawn fiah chho awk awk mai ang. Hei, keimahni Kohhranah Pathian duh deuh mai nu pakhat khan in min zawt a, Pastor, hei, eng engtin nge a nih chuan ka thlarau zawkin tih tak hi a kan hman dan tur hi ka hrethiam thin lo a ni a ti. In lo ni ve chiah ang kei pawh tun hmain sermon ka hre thin a, ka thlarau zawkin le tih chu engtiang chiah zawk chu maw a thlarau zawkin le nih dan chu tih kha ka buai ve thin a ni. Chuvangin hei hi fiah deuh neuh nawlh a vawiin a han sawi kha ka tum a. He mihring lama kan theihna na ni lovin, tichuan bungrua leh sum leh pai te hmangin ni lovin, sorkar thil tih theihna power ni lovin a tihna a ni. Lal ropui King Cyrus-a khanin Zerubbabel-a te kha kha ka sawi tawng khan sorkar treasurer, treasury a mi maw neih thil a mi thil tam tak te a ken chhoh tir a, temple an sak nan khan a pui a ni. A pui a, temple-a thil hlu tak tak te pawh a hawn tir vek a, chu mai ni loin a thil tih theihna kha a pe a ni. Enge tih chuanin a chhehvela mite lo pui turin order a chhuah a, an mamawh piang supply turin order a chhuah a ni. Kha a thil tih theihna kha. Kha kha i lo sa zoin tluang takin lo sa zo ta mai sela. King hemi Lalkura hian ropuina a chang dawn tih hriat avangin Lalpan chu chu a lo duh reng reng lo nia. Khang ropuina te kha ni suh se a ti. Tin, Zerubabela pawh khan kha Lal Lal pek, Lal thil tih theihna nihna ropui tak nen khan lo sa zo ta thuai sela, Temple saknaah hian Zerubabela hming hi a langsar dawn lutuk. Zerubabela hming kha a langsar hle dawn a ni. Chu chu Lalpan a lo duh lo kha a lo ni. Abrahama kha mak ropui khawp mai rinna kan pa nih a tling hi ka ti a. Abrahama kha engtin nge kan tih chuan Sodom khua kha hmelma ten an rawn beih khan a naute chhan turin a va bei ta a. Chu chu an a va man an rawn hawn khanin Sodom lal khan engkim hi ta ni, mihring te chauh hi min pe let leh mai rawh a tih khan Abrahama khan e ni lo ve, engmah ka la dawn lo, mihring te chauh erawh hi chu kan la ang, chuti lo chuan nakinah hianin Abrahama hi ka tih hausak a ni i ti palh ange tia hriau te tak te pawh kha ral lak sum kha lak a duh lo. Abraham in Lalpa ring lutuk, Lalpan min la ti hausa dawn tih hi a chiang lutuk a. Lalpa hming, Lalpa vanga hausak hunah khan Sodom lal kha a chungah a uang palh anga. Pathian ropui loin amah zawk khan e Abraham-a te keimah ti hausak alawm a la ti palh ang tih kha a duh miah lo. Chuvangin, ani chuan Abrahama chuan he chakna ni loin, thil tih theihna ni loin ti hetah pawhin a lo hnial daih tawh tih kan hmu. Chuvangin he thil tih theihna Bible-in a sawi tak chu Cyrus ena Zerubbabel-a te hnena a pek sum leh pai bungrua te, power kan tih te thil tih theihna zawng zawng kha a sawina a ni. Le ka thlarau zawkin le tihah hian hei hi fiah takin kan kan ngai pawimawh dawn nia. Pathian hruaina zawkin le tihna a ni mai. Mihring kan remruat leh fing taka kan thil tih ni lovin Lalpa hruaina ang zawkin le Pathian puihna zawkin le tihna a ni. Pathian chenchilhna zawkin le a nih loh leh Pathian thu thu zawkin le tih kha a ni. I ka thlarau zawkin le tih tak chu. Hei Mosia kha um Israel mite kha a hmangaih em em a, Aigupta tang ata Aigupta sal ata kha hruai chhuah a duh a ni, hruai chhuah pawh tum a, a theih tawk pawh a chhuah ve. Mahse, tual a lo that ta, a beidawng a, a tlan bo ta a, Israel te chu hruai chhuah leh a tum tawh lo. Chutih lai takin Pathian kha hnenah a rawn thleng a, E, zu kal leh rawh ka mite au thawm ka hria ni, zu kal leh rawh a ti a. Tichuan Mosia chu a peih tawh lo, Mosia kha a thi tawh, a theihna a zo tawh. Ama Aigupta rama a zir kha a ropui lutuk maw kum 40 zir a nia. Hei Mosia thil zir ropui zia chu Aigupta khan heng insual dan zawng zawng te Aigupta khang hun laia an thil thiam kha a turu lutuk a, pyramid an sa te hi vawiin thlenga khawvel mang an thil khawvel pawina a buaipui a la tling a, chuan tawih theih loh an siam te kha a mak lutuk a, khawvel mithiam te pawhin vawiinah hian an la hrethiam thei lo a ni. Hei America ramah hian tun ang lai hianin sakhi te an kap a, sazuk te an kap a, a hriat reng nan a lu te emaw an dah duh a, nghawng a chin chung lam te hi tawih thei loin an siam ve an inah te an tar ve tho va, chung te chu hei a awm ve a. Hetah tun anga mithiam ten Aigupta ho thil siam zinga tawih theih lohna an siam zinga an telh pakhat an hriat awm chhun chu banhla Mizoram lam tawnga kan hman chuan balhla maw kha kha chu tel ngei tih hi an hre ve tawk a ni mai a, engtin nge tawih theih lohna khan lo siam tih kha an hre thei lo khawvel mithiam te pawhin. Chuvang chuan mithiam te chuanin alien kan tih ho te thleng thlawk thei a chuang mi te hi an tel aniang an ti a. Hei thleng thlawk thei tiang hi kan naupan lai tang tawhin an chanchin hian sawi a kan awih vak lo va. Sorkar puiin tuman a buaipui vang ngai lo avangin ti ti mai mai ni, ti ti vuk vuk mai mai ni kan ti a. Mahse hei tun hnaia Pu Thama chuan an awm a ring tak tak a. America mithiam te pawhin chhui chiang turin leh sorkar file te pawh phawrh chhuak vek a mipui hriat ta pho theih turin a rawn ti ta rup rup mai a nia. Obama pawh khan heng thlen thlawk thei hian awm a lo ring ve tlat mai a. America President te zingah chuan Obama leh Pu Trump-a hi thlen thlawk thei awm ring an lo ni. Nia chung chu hriat zau nan ka rawn sawi zawk mai mai a, Mosia chungchang ka sawi duh vang a nia. Mosia khan khang tawih lo a mi siam dan zawng zawng pawh kha zir thiam vek, ral do zan zawng zawng pawh a thiam vek. Chuanin Aigupta rama khang mit dawi vaih kan tih zawng zawng te pawh kha a zir thiam ve vek a nia. A ropui lutuk Mosia kha maw a hun lai zirna zawng zawng, Aigupta thiamna zawng zawng kha a zir chhuak a ni. Amaherawh chu ama mihring laman khan kha kha hman tlak a ni tawh lo tih a hria a, a beidawng, a chau. A beidawn takah khan Lalpa rawn kal a rawn kau ta, zuk kal rawh a ti a, a peih lo lutuk kha Lalpa a ti hlum tep hial a ni. Chutah a kal leh ta hnu hnu mai a, chutah chuan ropui tak maiin Aigupta Salata Israel te kha a hruai chhuak tih kan hmu a ni. Chutiang bawk chu a ni a, Petera pawh kha len a deng a, Galili dil ah khan len a deng a, kha khan eizawnna a ni a, sangha man a thiam em em a. Heng sermon hi chu kan ngaithla fo tawh ang a, keimahni pawna kan lo sawi fo tawh pawh a ni thei bawk a. Galili dil awm zan dan te kha chu Petera te ang ai hrian awm lo ni. Mithiamte sawi dan chuan Petera hian Galili dilah hian lawng pahnih a nei a ni an ti a. Galili dila lawng pahnih nei a ei zawng thei chin hi an re thei lo an ti a ni, an hausa a ni an ti. Petera te hi mi thenkhat chuan an sermon na ah mi rethei hnangkai thiamna nei lo te kan ti a. Lehkha pawh i a thiam a niang, lehkha thawn te pawh i ziak a, thu ropui tak tak kan theihnghilh ngai tawh loh tur te lo ziak a, thlarau in a ziah tir a ni bawk anga, chi the thei lo laka hrin kan ni a, Lalpa ngaiin kum sangkhat chu ni khat a nia, tiang chi te lo ziak thei a ni, Petera hi mai mai lo a nia. Chuvangin chutiang mi chu a ni a, chutah chuan len a deng a, a hlawhchham a, zankhuain an bei a, a hlawhchham a, Lal Isua'n lithuk lam pan a len deng rawh tih khan a peih tawh lo, ama mihring lam chu a zo der. Chutah chuan Lalpa i thu zawkin le a ti, ani chuanin a peih tawh lo a, mahse Lalpa thu zawk an deng chiah kha a hlawhtling tih kan hmu a ni. Kha kha ka thlarau zawkin le tih chu a ni mai. Thil dang em em, mak dangdai deuh hetia eng emaw rawn hit chuai a hriatna dangdai deuh han mit sawla kan hriatna te han bing deuh chum chum a aw thar hriat tih lam a ni lova, ka thlarau zawkin le tih hi Lalpa thu thu in le ama kaihhruaina pumpuiin le keima theihna pakhat mah tel tawh lo zawkin le Kei chu ka chau ta, ka inpumpek e, ka surrender ta e tia Lalpa thu thu a ka nih nih ni tawh zawk ila ni mai kan tia kan remruatna zawng zawng pawh kan tih tawp a kan tih hi ka thlarau zawkin le tih chu a ni mai ni. Chu chu e kan hriatfiah chuan ka thlarau zawkin le kan ti thei ang. Chu chu kan nun engtin nge kan seng luh ang tih chuan pakhatnaah chuan Lalpa aw chu kan hria a ni. Lalpan ti tura min tih pawh kan hria a chiang lutuk. Lalpa thu in rawngbâwl hna chu bul kan ṭan ve ngei a ni. Umm. A bikin heng hi rawngbâwlna in pumpek te tan ahin a fiah leh zual a. A chu lo tunah pawh hian Blessing Family pawh hian rawngbâwlna bul in ṭan a, Blessing Family kan lo din ta a, bul kan ṭan a, kan rawn kan bâwl mek ta a nih hi. Lalpa aw pawh kan hria a, duhna tih pawh kan hria. Hei vision chungchangah hian thil pakhat kan sawi lawk aw. I. Kan rilruah chutiang chu awm thei sela ti ila Lalpa van ropui awm ve aw tia kan rilrua lo lut veng veng a awm em? In nei thin em? Mi ten rawn ti sela a van tha dawn ve tih hi in nei thin em? Kha kha midang tihah khek miah suh Lalpan nangmah lo hriat tir che ni tan nghal rawh. Hei just do it tih hi America chuan a tha lo zawngin an hmang a, hei tunlai hianin just do it tiin an sawi tum chu enge tih chuanin a zu pawh in mai rawh, zial pawh zu mai rawh, hmeichhiat mipatna pawh hmang mai rawh, vanram a awm lo, hrem hmun a awm reng reng hleinem, tuna i nun kha i ta ni, nuam deuhin hmang mai rawh, i thianga zo a ni mai, engmah buaipui tur a awm lo, thlarau khawvel tiang te hi tih ve mai mai ni, just do it, i hlimna tur kha ti mai rawh an ti a ni. Khatiang zawng khan in fuih a, mahse hei hi kan hlau a, a tha lo zawng hian kan hmang avang hian thenkhat chuanin vawiinah hian kan duh lo a, just do it tih hi. Mahse Reverend Lalhmingchhuanga AICS a Bible School BD ka zir laia kan zirtirtupa, counselling kan zirtirtupa a boral tawh a, he pa hi pa ropui tak mai a ni a, Mizoram mi a ni a. I chu pa chuan a duh chu just do it tih hi a tha zawngin kan hmang tur a ni a ti. A chhan chu hei computer i zirna lehkhabu hi Mizoramah siam hmasa ber ka ni a ti. Ka siam dawn hian kei aia computer thiam hi Mizoramah an tam lutuk a ti. An tam lutuk a, mahse tuman a zirna lehkhabu hi an rawn siam lo va. Kan zir ve a, kan thiam chho a, ka zir chawp mek lai khan a bu hi siam ta ila midang te pawn an tangkai pui anga engati nge an rawn siam loh le rawn siam se van tha awm ve ka tih lai khan ti mai rawh just do it tih kha ka rilru an rawn awm a, e ani maw ka ti zir phah in ka siam phah ka ziak phah a ti. Mizorama lehkhabu hralh tla ber pawl maw thar tla takah khan a hun lai khan a chang ta a ni an print nawn a ni maw. Chu just do it a manna ka. Chutiang chu a ni. Chuvan kan rilrua rawngbawlna rawn lut reng reng hi khi lamah khi lamah tia ngaihtuah ngaihtuah lovin just do it tih kha i kan hman kan hman kha a pawimawh em em a ni. Keipawh kan sawi leh nge testimony pakhat. Hei tunlai chu keimah ka zirlai ka lak heavy deuh avang hian ka rawn chhunzawm lawk thei lo a. YouTube ka siam dawn hian ka inngaihtuah nasa. YouTube ka thlir a, Pathian thusawi tam tak an awm tawh, sawi thiam tak tak, ngaihnawm tak tak, milar tak tak an awm tawh. Chuanin bai thupui kan sawi tum zawng zawng pawh mi sawi loh pakhat mah awm lo tih hi ka hmu a ni, an lo sawi vek tawh. Sermon thar keimahnia Lalpan min pek thar nia kan hriat pawh hi keimahnia chuan a thar ania mi thusawi pakhat mah la hre lo mai la, YouTube ah lo en ila an lo sawi zel tho tho. Chuvang chuan ka ngaihtuah ve nasa, Mizo tawngin kan sawi dawn a, kan audience tur te chu chutiang Mizo te an ni dawn a, Mizoram te pawn an lo ngaithla ve te pawh a ni ang a, Mizo tawng kan lo thiam, an ni Mizoram tlukin kan lo thiam tawk tak tak si lo va, chutiangin min lo tawl emaw a ni ang a, palh thil te lawm se tih te kha kan ngaihtuah khan a ti lo mai ang a tul lo e, mi sawi hi a tam tawk tawh bawk e, heng hi lo ngaithla se tawk mai e te pawh ka ti mahse Lalpan min ko ve tlat nia ka hriat avang khan just do it tih kha ka rilru a rawn lang thar a, ti ve miang Lalpa tan kan a mualpho pawh kan mualpho meng chu ka tia kan ti ve a nih kha. E, Lalpa zarah kan chhunzawm chho zel anga heng te pawh chu chu chutiang chuan hei blessing family te pawh lo chhuah danah hian kawng hrang hrang sawi tur testimony tam tak in neih ka ring a ni. Lalpan min ko a ni. Kan ti chuan bul kan tan ve ngei kan hlim a kan phur a ni. Renguna vawikhat chu mission training na khan ka va tel ve a. Min dat lama kan unaunu pakhat khan a sawi alawm le. Oi, a tirah chuan eh, kawl kar rawng kan bawl tur chu ka phur lutuk a ti, ka chak lutuk a, chanchin tha kan han hrilh te nuam ka ti em em a. A rei tual tual a, Kristian a siam hian lo harsa na mai, nasa mai si a, ka bei a dawng tual tual a, hnuah phei chuan kan nupa hian kan inhau a, kan inhnawn a, nangmah lawm i tiang mission rawngbawl hna i duh a, kan thawk a, nangman ti rawh te kan intia kan inhau a ti. Mahse, ani pawh kha Lalpa pawlna tharna nasa tak changin theihtawpin tunah hian an la chhuah mek reng a ni. Chu chutiang chuan a ni a, a tawk fang an kha rawngbawlna kha chhunzawm thei lovin emaw, chauvin emaw, kan dream ang lo hlawhtling lo tein emaw kan buai zo ta a, e chhunzawm hlei thei lo a nih lo pawn chhunzawm ve tho si bansan phal si lo nung fahran si lo bansan dawn a mawi tawh chiah si lo a ti peih tawh mang lo hianin kan lo awmin kan chau der thei a ni. Hei hi rawngbawltu tam takah ka hmu a, nangma nun ngeiah pawh chu chu a lo awm mai thei a ni. Chutiang chu tam tak kan awm thin a ni. Keimah ngei pawh hi ka ni fo thin. Chutah chuan hetiang hian kan rilru a awm thin, Lalpa ka rawn lo nge? Lalpa thu lovin ka lo ti ta nge ni? Enge ni ta le tiin kan rilru a van ruai ruai thin a, zawhna tam tak hi a lo lut thin. Chutiang zawhna chu intawng ve fo vin ka ring a. Chu chu Amaherawh chu hetiang hi a lo thlen chhan chu hetiang hi a ni. Pakhatna ah Lalpa chuan min ko ngei mai. Amaherawh chu Lalpa thu ni lo thil dang rinchhan zawk kan lo neih vang te a ni. Thil dang rinchhan zawk kan lo neih vang te a ni. Pakhat kan sawi leh lawk teh ang. Rengunah hei ka nupeki te ah Daniel Bawi Chinthanga te maw Pu Daniel Bawi Chinthanga te khanin an sawi pakhat ka hriat reng chu ka rilru ah awm a i an anmahni an thianpa pakhat keimahni chin mi kha Pathian thu a sawi thin a chu chu kawl tawng pai em em khan a sawi thin a chu chu kawl ho khan piang thar thin a ti an piang thar thin a chu chu an Bible school ah khan kawl pakhat kha rawn kai ve a chu chu e a ni kawl tawng thiam lo pai lutuk mah thusawi ah mi an piang thar a tia a Bible school ka chhuah hun chuan Pathian thu ka sawi anga mi an va piang thar nasa dawn ve tih kha a beisei a ni a ti mahse an bei tak tak kha le an piang thar thei ta reng reng lo mai a A bei a dawng lutuk a, aw mi tih pian tharna kan tih hi tawng thiam leh thiam lo lo mah ni loin ka thla thla Lalpa thlarau ah chaw ni tih a rawn hre fuh ta a ni an ti. Chutiang chu a lo ni a. A chang chuan chu keimahni thiamna zawk kan zirna kan degree sang te keimahnia theihna lo awm nichina kan sawi tak ang khan Lalkura atanga thil tih theihna hmanga hlawhtlin te khan lo tuma an hlawhchham ang khan keini pawh hei E chutiang keimahnia kan theihna lo awm ve hman kan tum avang khanin e Khang khan min ti hlawhtling thei lo va, kha kha Lalpan then fai phawt a lo duh thin a lo ni. A pawimawh lutuk. Lalpan khang zawng zawng kha then fai phawt a duh a, chuan a hming chauh chawimawia awm hi a duh thin a ni. Mi thenkhat chu Kohhran hruaitute kan lo ni a, eng eng emaw hruaitute kan ni a, Bible-ah hian hruaitu nih hna hi kan duh chu Lalpan a tha a ni a ti. Amah erawh chu kan hriat tur pawimawh chu hming chher duh tlat te, hming lansar duh tlat te kan nih chuan kha rawngbawlna kha a lo hlawhtling dawn reng reng lo a lo ni a. Lalpa hi chuan ama hming chauh hi langsar ber se a lo duh a, chumi a thlen hma lo chu Lalpa khan thil mak hi a ti ngai reng reng lo a ni. Hlawhtlinna a dah ngai lo. Midang hming lo lan ve hi Lalpan a duh lo. Kan hming a lo lan sar te hi a duh reng reng lo. Ka lungphun nan tiang mai mai mi tena min hriat reng nan tiang mai mai te kan ti a nih chuan Lalpan ropuina a chang dawn lo. Khang zawng zawng tih ral a awm hma chu Lalpa hian ti chhunzawm thei loin min dah dawn a ni. Min kohna kha dik em? Dik e! Lalpa tirhna a ni em? Ni e! Mahse engah nge kan chawlh tak rup si? Hlawhtling lo a kan awm. Mihring theihna hi Lalpan tih ral vek a tum phawt alawm. Kan theihna zawng zawng kha tih ral vek a tum phawt a ni. Zerubabela pawh kha chumi hun chu a nghah tir ta a ni. Ama theihna zawng zawng, a hming lansarh tur zawng zawng tih tawp sak vek. Chuan Lal Cyrus-i a puihna zawng zawng kha engmah a lo a ni. Khang kha tel lovin tih kha Lalpa lo nghah a ni. Chung tih lai tak maw, kan phur lai tak te, kan chak em em lai hian maw, Lalpa rin lo a awl. Hei Pu Lalhrilliana te hla ina phurna lo so sangai hian tih an rawn sak thiam deuh mah an rawn sak te ka rilru a awm thin. Keimahni kan phur vut vut, kan chak em em lai te hian e Lalpa thlarau zawkin le tih loh hi a lo awl bik. Kan phur vang lai tak tak te hian maw Lalpa hi min lo ko lo thin a, a buaithlak chu. Mosia pawh a phur em em lai, Israel te chhan chu a chak em em lai khan Lalpa khan a pui mai lo a, a beidawn hnu khan nghak kher a. A mak khawp mai. Rawngbawltute pawh hi hetiang hi kan ni thin. A mak lutuk. Keimahni kan chak em em lai min min sawm che a, min ti se tianga kan chak em em lai te hianin sawm an ni vut vut ngai lem lo. Mihring lam atang an peih tawh loh, chak tawh loh hnuah hian Lalpan a ko leh thin. Hei kan Kohhranah ngei te pawh hian rawng Kohhrana hruaitu hna ni te hi an chak em em lai hian thlantlin te an ni lo va, an peih tawh loh hnuah kan chhang chhe tawh lutuk an tih hnuah te hian Lalpan a thlang leh nawlh nawlh hi a taka ka hmuh mek a ni. Chutiang chu a ni a, vawiinah hian Lalpa hian mihring lama kan theihna zawng zawng, kan chakna zawng zawng, Petera pawh ama thiamna zawng zawng a tawp hnuah Lalpa a rawn che chauh mai a ni. Hetiang kan hetiang hian kan ti tur a ni, ka thlarau zawkin le kan tihnaah hian. Pakhatnaah Lalpa kohna chu kan chhang phawt mai tur a ni. Umm, Lalpan a koh che chuan kan chhang phawt tur a ni. Abraham ang khan kan chang phawt mai tur a ni. Chuan kan theih tawp kan chhuah ve tak zet tur a ni. Kan theih tawp hi kan chhuah tak tak ve tur a ni, kan theihna zawng zawng. Mi chinah khanin ka thusawi kha in kal emaw in ti palh anga, i chu kan theih kan na kan lo chhuah ve te, kan thil tih te chu Lalpan a hnawl a nih si chuan ngawi rengin lo awm mai mai ila kan ti a ni mai thei. A ni lo. Lalpan a ko che a, ai theihna zawng zawng kha i chhuah ve phawt mai tur a ni. Hei hi a hlu lutuk, kan theihna zawng zawng kan chhuah hi maw a hlu lutuk. I theihna zawng zawng chhuah ve phawt lo Lalpan mal a sawm ngai lo kan ti teh dup mai a, statement ropui tak mai kan siam a, hnial theih pawh niang mahse hei hi ka standpoint pakhat a ni ve, theihna zawng zawng chhuah ve phawt lo hi Lalpan mal a sawm ngai lo. Chuti a nih chuan theihna zawng zawng chhuah chu a va han pawimawh ve maw? Chuan theihna zawng zawng i chhuah hnuah Lalpan amah chauh chawimawi a nih theih nan nangma lama i rinchhan leh i chhuan zawng zawng a tih tawp theih nan hun tam tak a sen tir ang che a, hun tam tak i lo seng dawn a ni. I beidawn hun a nghak ang. Lalpa rawngbawlna maw i beidawn hun a nghak ang. Chutah engmah tih theih i tih theih loh zia inhriain i lo beidawng anga hei hi beidawnna hlu tak a ni. Beidawnna hlu tak a ni. Tang hei ka article ve pakhat chu e tang tang ta ta hram hram cheu tlat kan tih hi Pathian rinna leh a rawngbawlna ah khian a pawimawh lo a tangkai lo tia sermon a ropui tak tak te kan ngaithla a ni mai thei a, mahse hei hi a lo hlu lutuk a ni, ka ti ve tlat mai ni kei chu. Tang tang tal tal hram hram cheu tlat hi. Khawiah pawh hian a lo hlu lutuk a ni. Chu chuanin Lalpa lama rawng kan bawlna turah phei chuan beidawnna thuk takah min hruai thleng a, chu chuan Lalpa thlaraua innghahna ril takah min hruai daih a ni. Hemi lo bei ve fat fat lo te chuan thlaraua innghahna ril tak hi an va hre phak dawn hian ka hre lo tlat mai ni chu keimah experience atang chuan. Chuvangin theihna zawng zawng chhuah lo tuten ka thlarau zawkin le tih thu hi an dawng lem lo mai thei. An dawng lem lo mai thei a ni. Marawh chu ka thu hi a strong lutuk a nih chuan keimah experience atanga sawi ka ni tih kha min lo hriatpui dawn nia. Chutah Lalpan ka thlarau zawkin le tih a nem taka a rawn sawi hian hnial miah lo tur i ni. A rawn sawina mi a kha i bul hnaia mite an ni thei, i thiante pawh an ni thei, in pastor te pawh an ni thei, chuan evangelist kan rawih te pawh an ni thei, kha mite khan e ka thlarau zawkin le an rawn ti ta a, chu chu lo hnial miah loh tur a ni. Hei a pawimawh em em mai a, Petera pawh khan i thu in len te ka deng leh ange a ti a, i ka mualpho pawn a pawi tawh lo ve a tihna a ni. Lal Isua engkim a nghat ta a, chuan aman min tirh chuan aman mawh a phur vek tawh dawn a nih chu. Tunah chuan nangmah khan mawh i phur thin a, mualpho i hlau thin a, bei enge i chunga thil lo thleng tur i hlau thin a, ama hminga kan tih chuan hei midang sawi loin mahni a intehkhin zel mai teng a fiah ber mai. Keipawh YouTube ka siam ma tiraw ka siam a, a chang chuanin sang sarih lai ten an lo view ve a, ka lawm ve em em a, a chang leh zanhi tling lo ten an lo view a, ai a van beidawn thlak e aw, khatiang kha rawn nia, chang chuan zalinga chin in lo view chuan e heti khawpin a va man hla ve heng te Lalpan a lo thlir tir a tia chu mai ni loin feedback ka dawng a, e Purin kha kha maw ka lo hlawk pui lutuk ania tih ang chi te an rawn sawi khanin chakna thar te min pe ve a kha i keimah khanin a fiah ber mai nih chu. Mualpho ka hlo va, maw mualpho ka hloh chuan keimah chakna ka la ring tihna a nih chu. Lalpa tan aw ka tih tak tak chuan mualpho hlohna kha awm tawh lo a, ka sawi miah miah mai ang a, mualpho pawn a mualpho tuartu chu Lalpa a ni tia ka inngah chiah kha hlawhtlinna a ni. Chutiang zel chu rawngbawlna hian a ni tur a ni a, chuti lo chuanin ngaihtuahna mihring lama hetia hetia kan ngaihtuah chuanin e khai e rawngbawlna hi thuan awp takin kan awm thei. Chuvangin Petera pawh kha Lal Isua kuta inghah chuan Lal Isuan a mawhphur vek a, mualpho ni lovin chuan a mak zia chu Petera kha an han hlawhtling em em khan a thu a ni tawh lo, a thiamna a ni tawh lo tih a hriat chuan Lal Isua hnenah Lal Isu misual ka ni min ngaidam rawh ti ta daih mai a ni. A va lawmawm vem, a van phur awm em, Hallelujah tia au ta lo chuan Lalpa misual ka ni min ngaidam rawh ti. Chu chuanin aw i thu ah chiah hian hlawhtlinna a va lo awm chiang em tih kha a var pawh ta a ni. Var pawh em em mai a. Chuvangin vawiinah hian i unau pianpuite tana tawngtai sakin i lo beidawng ve tawh em? I nu leh pa tanah te nasa taka tawngtaiin i lo beidawng ve tawh em? A nih loh leh nangma tana nun tha zawk neih beiseiin i theihtawp chhuah vein i lo beidawng ve tawh em? Kei ka beidawng ve zauh zauh thin asin. Chuvangin nupui pasal chungchangah te pawh i lo beidawng ve tawh em? I lo chau ve tawh em? In kohhran chungchangah te pawhin i beidawngin i lo chau ve tawh em? I theihtawp i lo chhuah ve a, i theihtawpin i lo tawngtai ve tawh a, tunah phei chuan umm a nih nih ni tawh rawh se ka beidawng tiin engmah ti peih lovin khatah khan i lo awm hial tawh em? Lalpan a hrilh nawn leh che tunahin aw thar dam diaiin ka thlarau zawkin le ti. Ama thu thu amah chauh chawimawi a awm theihna, ama thu famkimin han bei leh ta che. Chutah chuan Lalpan a maw phur vek dawn, mualpho hlau tawh suh. Mualphona zawng zawng kha Lalpan a la mai dawn a ni. Chuan Chutia Lalpa thu thu zawkin leh i tih ang chuan, i tih chiah chuan Temple chu an lo sa, an lo sa zo ta ang khan, phur em em an sa zo ta ang khan, nang pawn Temple thar sa tura i tih kha a sa, i sa zo dawn alawm. Tuna i tawngtai saka te khanin maw mak deuh maiin i an nun thlak thleng na te lo awm ang. Hei keimahni Kohhran zingah nge nge te pawh kan tawngtai sak tluk tluk an awm thin a, mahni bawk an insawi leh teh ang. Zungawl vei te pawh hi ka enkawl ve zauh zauh a, ka enkawl thin a, Kohhran te pawhin kan enkawl thin a. I keimahah chuanin engtin nge rawn awm tih chuan kha zungawl vei ka enkawl a kha. Ka enkawl lai khan rawn piang thar sela, a nun rawn inthlak thleng sela tih kha ka chak lutuk a, ka tawngtai nasa a, ama hnenah pawh ka kal a, Pathian te ka fak pui a, kan pahnihin Hallelujah te kan ti a, an inhnuai te kan han hel vel a, ka theihna zawng zawng ka chhuah ve a ni, ka tawngtai sak a. Amah kha rawn inthlak thleng sela tih kha ka duh a ni, nun thlak thleng, nun tha tak rawn nei se ka duh a, mahse khatih lah khan thlak thleng thei reng reng lo, mahse Lalpan fiah takin keimah mi rawn x-ray ta. Enge tih chuan khatin rawn inthlak thleng sela, aw Pastor Ringa chu rawngbawlna a van ropui ve tih kha ka lo la chak alawm. Umm. Vawikhat pawh ka sawi tawh kha, mi kan thusawiah kan sermon ah mi sang tel te piang thar ve se tih ka duh. A tha lutuk a ni lo mi, mi piang thar mup mup te chu. Mahse enge Lalpan min rawn x-ray tak tak a, ringa mi ten piang thar tak tak i duh nge nangmah lar i duh. Ka zak lutuk maw? Lar hi kan lo duh thin, mi hriat hlawh nih te kan duh thin. Ka zak lutuk a ni maw? Chuvangin kan thil tih tum a kha tha lutuk a, Lalpa ropuina ang si hian mahni na chawimawiin a duh veng veng ruh hi a lo la awm thin a, kha kha tla fai se Lalpan a duh a ni. Chutiang a tlak fai chinah chiah Lalpan ropuina a chang thin. Chuvangin tuna Blessing Family in rawngbawlna pawhin lo chau em? Ka thu Lalpan ka thlarau zawkin le ti. A ni lo le heng te i lansak nanah te i duh mai mai te in lo awm palh em? Khamin hnu zawka Lalpa ropuina kha Lalpan a thlir a nia. Chuvangin vawiinah hian ka thlarau zawkin le tiin Lalpan tute pawh nangma mimal nunah inchhungkuaah kan kohhranah kan khawtlangah ka thlarau zawkin le tih hian Lalpan tunah hian min ko mek a ni. A tlangkawmnaah ka thlarau zawkin le tih aw hi tute emaw hnenan i dawng mai thei a. Zawlnei Zakaria hnenan Israel beidawng tawh ten an dawng ang khan nang pawhin tunah hian i dawng mai thei a. Chu thu chu Zerubabela te khan i he lovin an lo ngai ang khan nang pawhin lo ngai rawh. Heng hi a chang chuan ve khang lan ang che tih te hi a awl a. Hei keimah ngei pawn khawngsiling hi ka nei nasa tawh a. Chutah chuanin mite chunga harsatna a lo thlen khian, a thlen mek lai khian Lalpa remruat a ni kha va tih te hi maw a dawngsawngtu tan a lo nuam lo reng reng tih hi ka hre chiang tawh lutuk a, va tih mai mai ngam pawh a ni lo. I a dawngsawngtu tan a nuam ngai lo khang kha Lalpa remruat a ni ang maw tia thin ur palh awl deuh mai a ni. Amaherawh chu khua reiah Lalpa remruat a ni tih kan lo fiah chauh. a lo mak lutuk. Chuvangin tuna i bula rawn sawi kha, Amen. Hei, tunah ngei pawh hian kei Lalpa chhiahhlawh zinga te ber hian in hnenah ka sawi a, mamawh in awm ka ring tlat a ni, thlarauin min hriat tir ve a ni. Chuvang chuan tunah khanin i he loin lo pawm mai rawh. A, chutianga ka tih ve la ngai alawm tih ti lo khan. Tichuan Lalpa thu thua i tih a, A ropuina tur emaw midang lansakna tur emaw a nih loh phawt chuan i beidawn tawhnaah chuan kawng a lo awng sawt sawt mai ang a. Lal Daria hunah chuan an thu chu ngaih pawimawh sak a lo ni a, Israel fate kha engkim an tan kawng rawn inhawng lehin an tan buatsaih thar a lo ni. Khatiang khan i tan kawng a rawn inhawng leh mai ang. Lalpa khan a mawh a phur vek dawn, mualpho hlau suh. Ti mai rawh. Tichuan ka thlarau zawkin le tih hmanga hlawhtlinna ah chuan chapona uanthuahna pakhat mah awm thei lo. Kha kha kan uanthuahna kan chapo hi Lalpan a duh loh ber a ni a. I campaign crusade te kan lo nei anga i Lalpa chawimawia a awm kha Lalpa goal a ni a. Kan speaker chawimawia awm daih chuan kha camping kha kan la hlawhtling tawk lo tihna a ni. Sailo Thanga kan tia hei America rama Pathian thuhriltute zingah thalai zingah chuan a lar hle mai a, lar ber pawl a ni a, ani hi Halkha mi a ni a, keini Kohhranah pawh vawi hnih kan ruai tawh nghe nghe a. Mi Pathian thu ropui tak kan sawi a, rawng kan bawl a, miin Lalpa an lo fak chuan kan rawngbawlna hlawhtling a ni. Chuti ni loa mi in keimahni min rawn fawk chuan, min rawn fak chuan kan rawngbawlna hi a la hlawhtling lo tihna a ni a ti. Ka rilru a cham reng mai kha kha a dik pawh a dik a ni. Chuvangin Lalpa Isua hian a mawhphurh dawn a, chuvan ropuina pawh man a chang dawn a ni. Chutianga ka thlarau zawkin la kan tih tak takna chuan Lalpan ropuina a chang ang. Amah erawh chu maw heta kan hriat turin ka thlarau zawkin le kan ti a, thu thu a kan ti a, mihring lam kan thih vek chuan Lalpan ropuina a chang a. Keini chuanin ropuina rawn chang tak tak khan kan tih thei ni lo tih kan hria. Misual ka ni, Lalpa min ngaidam rawh kan lo ti ta thin a, kan sualzia kan inhmu daih a. Chutih laiin Lalpan keini kha min lo chawimawi ve thung daih a. Amah miten an chawimawi a, Lalpan keini min lo chawimawi, min lo chawi sang ve thung a. Kha kha thlarau malsawm van malsawm a ni a, mihring chawimawi a ni lo va. Keimahni lansarh duah inchawimawi ni tawh hek lo va, Lalpa khan mak lutuk takin min chawimawi zawk dawn a lo ni. Chu chu ka thlarau zawkin le tih hian a lo awm a lo ni e. A thute Lalpan kan zat tan mal min sawmsak rawh se. Amen.